man lai hian ram hlataka lal ram pakhata hian lal fanu le ama enkol tu lal nu le lal pa hi an oma lal fanu chu aril ru achakin ama po a harwang hle a anu le pa te chuan an chuangin an duat hle ani ma se lal fanu hian thil chin than thalo deuh anei tlata anun dan thalo tak lo in than na chu kumria ta tlin ni no pangte ani lai atangin ani hemini hian a thian komber lal khon bol fanu chu adam lava ani nen hian ni tin lekha an zir dun thina chumini chuan adam lo awangin lal fanu chu a troi om thei talawani lal fanu chuan a thian nu tel lova lekha zir chu a pei lo hle a ma se chuan lam thatak anei lo chuan anu in a zir lai thul a phaldon lo ti a shekiawa aril ru chuan lam thatak kanei lo chuan kanu le pa te hian lal ina engma tilava mai mai hi an phaldon si lava chu wangin kadam lo der mai angai ani atia an inthiam chopa ni e dot po ani hleinem chol chete kanei vetina ni mai lom atia achang hi chuan kan chaklo hun chung reilo te hi kan dam chung dai chin dan thalo tak lo in tan na bul ani fau thin reng ani chu hun nge chu lal fanu fel tak nun dan lo in thak na chan po ani ti chuan chhuata mu in pumna ni om takin ata la tala a chap thom sha in anu le pa te chu a pindana an ron kalwata apa chuan pom kangin akhuma amutira lal nu chuan a fanu chu duat taka chul hiaw hiawin ka fanu duat lai hi ka van khongai tak em anti a lal fanu chu ron meng diarin chawmel takin anu hne na chuan kanu vo in hi chiar kop kan zirni ani a kalnge kangai ani ti in an khu der khara lal nu chuan a fanu chu enin a teu lo lutuk khoya ma ikal don lo idam lo hi alo ti a pasal chu enin ka fanu hian a zirlaya aril ru ape in ati tak setani hi dam lo chung pon kal chwa atum chala ka van chuang tak em ti in lal fanu bianga an fop sawa lal fanu chuan anu le paten adot soi an oeni ti a shat chuan nuam lo ati in a in thiam lo hle a thudik tak shil atum ta a tong tuma aka a an lai tak chuan anu in lo tong khalin du tak tong to su I chaw em kha cholima mo ani ni thum chung I zir lai po I chol sanang atia an chia hlo te chu enin an zir tir tu te hne na khan lal fanu adam lo awangin ni thum chung vel lekha zir turin aron kaldon lo ti washil ngal ro u ti in thu an pe a fanu chal chu khoin damdoi le satui hang ka ron lak sakang che I eizo a imu ha chol don nia atia anu le paten apindan an chwa san nu chuan lal fanu chu ngoi rangin akhuma amu a do ta soya wang chuan nuam lo ati em a ma se anu le pate ti lung nur adu lo awangin engma asoi du talawani aril ru chuan kanu kapa kati palani ati a dot soi hi chu mani ta na thanglian tak kam angmai hi ani a voi khat iti to chuan athu hnuaya ada tlat to chenga voi khat chuan voi tam tak a hring chuak le ang I in thunun zo lo thlengin inun chu ati danglam to don ani chu thil cha chu lal fanu chunga po a thleng me ka dot voi khat lekha azir pe lo awangin anu le pate a hril zawa adot le a chuan a thil ti pe lo le zir pe lo chi sang pumpel na na mang le a sakor chung chuan zirte anu teite mu te thithar adu awangten a orlai nge chu tibau ang takin alanga anu hne na athar adi le a hetiang hian dot soi rengin a seilian ani hunte chu kal ve zelin lal fanu chu nulamel thataka alo thang le ana ma se dot soi chu aban san theilo atet lai atanga a chin than alo ni to awangin anuna abet nget tlat to ani ni khat chu asam enkol tu a chia hlo nin deuh le ngai na thau lo chu no chwa adu ta a asam kilbe na bakil chu la thla in anu le pa te ma a chia hlo nu nen chuan an kala apa hne na chuan kapa kasam min chei sakdan hi han ente min ti mel cheve kalom anti a chia hlo nu chuan
bakil moi tak ka kiltir reng chekha engtiklai nge lo lak thak ati a lal fanu chuan bakil kha keiman kala thla itina animo kanu le pa te ma a dot ka soi ring em ni bakil min kiltir la chu ka sama hian ala omang ati a lal nu chu lo inrol vatin a fanu hne na chuan du tak ani hi helel rama samsiam tu tha le thiam ber ani hi alo ti a lal fanu chuan he nu hi kangai na lovin kamamo lo ahna athok thabok si lo chu wangin samsiam tu thar kamamo ani ati a an samsiam tu chuan ngui takin lal in chu achwa san ta nak naka lal fanu do choi chuan midangte atina in har satna athlen chan der to ani dot choi mang chuan tilang lo ma se an chung rila in thiam lo na satak nein anin za pui em ema an mani anin hua in an che vela thil zong zong po an hotel vekani anom lo fia wang tira u dot choi mang lal fanu po ani telin athin chetel tela ahlim lavin athil neya lomna chang po ashelawa lal nu le lal pa te pon an fanu nun dan thalo tak chu an sheru ve kiawa an ril ru a ha hle ani thu tha chitin ren shil ve bok ma se lal fanu chuan dot choi asim theitlat lo ni kha chu lal chuan anu pui hne na chuan a fanu ma hun angai to zia asoi chwa ka engtik ni a emo chuan helal ram op tu hi alani dona dot choi mang lal nu laka tu man rin na an ngat ngam lawang ati a anu pui pon dot a soi mai ba ka aphun chiarin abula anuam lo tel bokani engtin nge kan ti ta kang peidong takin anti a lal chu in ngai to awang wangin atopa chuan dot soi sim tir thei tu hi an om hlau chuan loman thatak ka pedon ani ati ta a ti chuan lal chuan alal ram chan ve pek tiamin lal fanu dot soi sim tir thei tu tur zongin lal ram hun tina athupuang tu atir chhuaka heti la hian thingtlang khote takte pakhata thingkit tu tlangwal fel tak pitera anti hi a oma petera chu ni tinram hnoya kalin thingki tur azong thina thingri sel le thangduang tak tak te chu kitu lavin thingzarau le thingkung ri sel lo chau ala thina ni ni khachu ram hnoya kalin thingki tur azong le a ma se ni lenga azon nu pon thingrau ki tur a muzo lo heti la hian adara vaki te takte aron fu a petera chuan kathing mu zong zong te hi an risel em veka alom viau nangin shaltur engma ka nei don lavani hi ati a vaki chuan ihmalam songun takin enle te thingrau a omasin ati a petera chuan an hma loka thingtlu chu a enchianga fangmirin achunga na an pulut me ka nei ti a muthwaya vaki hne na chuan he thing hi chu kala theilawang ati a vaki chuan thingrau mai ani hi chek phella honro alo tile a petera chuan thingrau chu kan chek bungin kan ti chetheye ma se chen na in chu kan ti chethei lawani fangmir ten chen nan an mang to ti alang renga an in hi kalak sak thei lawani ti in alo chang le a vaki chuan I thingrau mu chun po iladu si lawa enge heram hnoya hian ilati reng ati a petera chuan ni isoi dike ma se idu angin thingkha lata ila fangmir te khan chenna an nei lo dona sin hun har saber kan ton lai pon midang te ta na thil thati hi kan ban san tur ani lo thingdang zong in ram hnoi pil ril lama hian kakal don ani ti in akal chun zom le ta a thui po an lakal lawang ti a chuan thok le khata khwa lo dur thutin na satakin ro aron sura khopui ridur durin thli na takin ram hnoi chu aron noi ta a petera le vaki chu man mo taka kalin an bul loka puk chu tom hulnan an manga puk chung an lo chuan petera chuan thom mak tak tuiluang ri ni ngei tur hi asia a ma se achiangam cha lavani athom sha na lama chuan kalin reilote a tui kho thla eng tak ni angmaya lo engle su thi awakmuta a tui kho thla enchan tuma an kal nai chuan mishing ang tak eng phu thi tui chunga tang chuan aron ding chhuaka petera hne na chuan ka thian
thudik hian landan chi hrang hrang ane sin entir nan fanghmir le thingrau te kha I chin thandan I har sathun lai berpon I kalsan du lava chu wang chuan nang chau hi mi pakhat dot soi shat tak a dot soi sim tir theitu tur om chuni ni thli le ro te khan helai hmuna hian an ron hrai thleng che asin ati a Petera chuan makti tak hian chopa chu a en vungvunga tu chanchin nge I soitak anti a chopa chuan Petera chu lo changin ilola sheve na nge lalfanu kan lalnu ni mai tur chuan nanna hlo om tak dot soinat na aveya ti dam fatangai ani ati a Petera chuan shatta chu sha e ma se engtin nge keite lul hian kati damang ti in alo zot leta chupa chuan akuta bur te takte hi doi chuakin Petera hne na chuan hei hi dikna tui ani a hemi keng chung hian lalfanu chu va muthuai ro do ta soi chuan ataksa a he tui hi farthum I faranga I farpa in I thil soya piang te hi itan chau ni thum chung lo thleng dik ro se itidon nia inin mu voi thum na thlenga dot alo la soi chun zom zel ani chuan ti dam thei ani to lo ti ishedon nia ma se thudik asoi ani chuan helai hmuna hian ron hruaila tui hi ron inti rang che ati a Petera chuan engwangin nge keima kher min thlan midang an om lovem ne ati le a chupa chuan I eizon na a midang ta na har san a thlem tu ni I du lo ti itilanga chu wang chuan mi thatak thudik ngai na mi ini ti alanga ne I chanpui na mamong em tu chu ti dami du lovem ne ati a Petera chuan ole I soyang chuan ti kan tum china nge ati a burte chu la in puk chu a chwa santa ani reilo te a abute takte nen chuan lal in a thleng thoya lalfanu ve thung chu mitam takin dot soinat na laka ti dam tumin an pan hut huta ama po a anuam lovin a zak ve hle a apindana atom ngot ngot ani ama ti dam tuma ron pan tu tereng reng motolo atuma Peteran lal in aron kala lalfanu mu adu thu asoi chuan lalfanu chuan dot soin chuan lam alo siama sipai chuan lal hne na chuan lalpa lalfanu na takin adam lava aron kal thei lovani ati a lal chu a thutna atanga thauhloin ring takhian adot soi te kha ka kham zau zai ta Petera hi a munge nge yang min ron zui ro ti in Petera chu lalfanu pindana a hruai ta a lalfanu chu akhuma lomu ba min natmel takhian alo room der vela Petera chuan lalfanu I enge na ti inan zota lalfanu chuan nizan khan mangrap thak tak kaneya ramcha rap takhian min lo uma hling muna kalo tlan luta hling te chuan ka kut kele maite an chun thi a chutia ka tlan lai reng chuan hling mun chu bauda in tlang sang taka chang hian kalo tlavon vona tlangwal nang po ni la ilu ana ve thawang ati a Petera chuan ni e chu aya na sadai po chuan kanamai thesin ti in abute takte kha a ipte atangin ala chhuaka tui chuan lalfanulu a voithum an fara ithil soya piang nangma tan chau ni thum chung lo thleng dik ro se ati a Petera soi ang tak chuan lalfanu chu a omta a amumanga athil ton ang cha cha chu atak ang cha in atong ta a anilina a phe chuan alu anato hle ani ma se dot alo soi than to ema wangin abul velami tele anu le pati chanin tuman athu soi an oi sak du lova an vai chuan atider mai maya an ngai ani Petera chu lalfanu muturin aron kir le a ma se Petera mel a mu chuan lalfanu chu a zak hle a Petera chu dot ashil ani ti asoi du lova a mel po mu adu to lo awangin dot dang alo shil bel le a Petera hne na chuan nasa takin kadam lava nang ne na ti dun hi ka thei lavani ati a Petera chuan lalfanu I enge na engwangin nge anat alo ti thwaya lalfanu chuan sakura tangin ka tla a ka ke hi tina in ni thum chung kalpo ka kal tha thei to lo ka kena la hi ani telin azwal tel box hi tuma ka bepe shi lo ani e ati a
Petera chuan lal fanu in thu dik lawa shilani ti a sherenga lung ni law takin a bur te chu ala chuak le a lal fanu lua chuan farthum an far le a zoite a phun sep sepin ithil soya piang nangma tan chau ni thum chung lo thleng dik ro che ati le a Petera du thu sam ang tak chuan thil a thleng le a lal fanu chu lal huana hlim takin sakor chunga a chuanga sakor chu lim thutin lal fanu chu achunga tangin avor thalopa lal fanu keru chu atliak ta ani athil soite ama tan chawa thleng dik ani awangin tu man akeru tliak chu an muthein an sheve thelawa an mita chuan ake chu a himpia la a inhliam ani ti po an shelo an vai chuan dot a soile a an ngai sak mya mai ani lal fanu chuan apa hne na kapa ka ke hi analutuk ka kal thelo ati chuan apa chuan ka oi therte lo thu dikhi ika tangin kan hrengai reng reng love ti in a chwa san maka lal fanu chuan anu chu en le in ane na chuan kanu nangtal chuan ka thu soite hi oi sham ro anti chuan lal nu chuan ka fanu enge iti tak engmishinga nge I chan tak le ka fanu ini po hi ka ring to love ti in trap chungin beidong takin lal fanu chu a chwa san ve le a anu apinda na changa a chwa nu chuan lal fanu chuan adot soi masak ber chu a chui kira anu indwat taka a chul hliau hliau lai le lekha taima taka azir anga ngain a chuan zia te kha angai twa chwa ka ma se tu na lem hliam na tak twarin nu le pa mangai na le ngai sakna amamo per huna tu man an ngai sak tu lava na ati afanga a cha vak vak pon tu ma alama an ron hoilo chuta cha chuan dot soi that lo zia le anun in thak na sat sia a she chhuak ta a trap chungin ani theilo enge ka ti tak avan poi tak em ati vong vonga atu ka chuan petera chu lal fanu muturin akal le a aril ru chuan vo in han thu dik min shil lo chuan ti dam thei ani to don lo ati a lau thong ril ru tak chungin lal fanu pindana chuan an lut dan dana lal fanu chu akhuma thu in lung che takin alo tap me kane petera chuan lal fanu chu bia in lal fanu nai nayem ne ngatinge icha ati a lal fanu chuan lo tap ta po ni ila apoi fakami nang po hian ka thu soi I oi le chuang lawang oi tlak po ani hek lo alo ti a petera chuan engin nge iril ru ti boya lal fanu min han shil vekte ati a lal fanu chuan ngui takin petera ne na chuan kanun dan hian min ti boya ni dot ka soina satlu to ka wangin tu man ka thu soi an oi to lawa kanu le pa te pon min ring to lo ke ma nge po hi ka in ring zo to lawa ni ati a chuta petera chu nui varvarin atopa topa chuan thudik isoi veta ati a ma se lal fanu chuan trap chungin atlai lu tuk to tu man min mangai to lo min ngai sak to lo po hi a omrenge ka chan to ka hian lung oi har ka van ti tak em ati a petera chuan lal fanu lungai ma ta che tuna chuan idam to don ani dot voi khatma isoi to ngai lawang ati a ti chuan lal fanu chu tui kho thla omna a shwai fata tui chu a indira lal fanu in tui a in vele dot soi a chak na te chu bau vekin adam hlenta ani lal ina an kirle chuan midang te chuan an lo ring hal mai lawa an rin na neile le turin hunrei tak lal fanu hian amamo ton ani adot soi zong zong te le a in chhir zia thu te chu anu le pa te a shil veka an ngai damna adil ngal boka zirtir tu te hne na thu diklo a soite lal ina an chhia hlo te le an na thok te chungchang diklo taka a soite chu shil vekin an ni chuan lal fanuka atangin thu dik aron chuak veta ani ti an she thwaya chumini atang chuan athil te chak lo le nin zong pumpel nan dot a soi ngai te lo ti chuan zoi moangin mi puite chuan an ring le tanta a reilo te a lalram chu apa hne na tangin a ro chuna digna tran tlakin peter anen rei tak lim takin an lalram chu that takin an enkol chun zom ta ani atop ta